ole clear to te in zava in chibai ka buk le vek chawa he voina chuan red velvet cake kan lo siam nga red velvet cake siam dan kha lo da thei chuan khongai takin ron ti a ka recipe te nen hei ka ron da do na mo tu tak te khan in lo en ka be se ya he voina hian hun ka ron nei thei shama ka lom hle me ki po maida kha gram zathum baking powder 3 teaspoon milk 180 ml artui paruk chi 2 pinch chini 2 tablespoon amul fresh cream 100 mg anita essence kha chu in du eng pho kha 5 ml sanimeta everyday powder kha 2 tablespoon kamanga cocoa powder 1 tablespoon food color red kha 5 ml amo item deuh amo enge asen that dan indu azer khan nimeta khami mang khan vo in chu red velvet cake kan lo siamanga ngun takin in lo enanga kha ka thil zia po ka lo en tel ula butter 100 grams mo chuan hemi mang hian red velvet cake kan lo siam don ani chuan cake kan siam hian a her kha uluk tur ti kha ka soi to a voinia po hian ka soi le ang kan artui her kha kan her ne em tur ani chuan essence te butter essence hi ka mang me a ke chu rim hi atui ro wathia chuan artui kan lo chhuke anga masabira chuan artui kan chhuke a adota chini adota cake gel pona kina kron tilanga chuan in lo en chho zelanga ka ti dan in dot khan in lo ti ve anga chuan at sugar hi chu in du thum dan le du thum lo dan kha ni meita kha ka chu meza chu ti fak thei chuang lo ta kha chu nangmani du dan azir ni ta ang se cocoa powder ah hian tablespoon katimea tablespoon khat vum lovin in lo tel venga kha khan a taste kha siam ve hleka arung a color kha ati duk ve hlek bok ani chumo chu lo ni ta ang se chuanin he heng ho mang khanin red velvet cake tui tak soft tha bok si kha kan lo siam don ni chu takin kan enanga zo du nei chuanin in lo zo tanga chuan karon soi zel to don lawa ain dot dan ngan karon ziak zel dona chuan kha chu in zo du chuan comment lama in lo zot don nya ti hian ain dotin karon siam me to anga kaman ro ho chu khu karon da len vek to o he cake gel chu ni ta cake gel hi kan soi le lokong cake gel hi tangkai em me ya han her fu lo te hi om ve lo ni chu mo han tamangai lo buka cake gel hi tam tak manangai lawa cake hair ti spongy ti name soft thatu kha ni ve a ti thau tha boka chu cake gel ka fak ve na nia pakhat po hian cake gel ka mana tang chuan ka cake siam hair fu lo om to lo te ati ve a ka chani la lo en tang khan ki po ka lo me me ma cake gel hi in mang ngai lo chu ka shelawa mang lo pui nom me thia in lo man du chuan dora te po om o le tur kha du na mun a le tur o mang ti me la cake zorna accessories zorna huna chuanin lo en don unia kha ni photta ang se tuna artui chut catering kan lo trenang tikhan karon se mok mok panga karon soi to don lem lawa zo du nei chuan lo zot me don nia comment lama